ratio and proportion kan ti chun zom do na ta hian equation hi chiar taila if 20 men can plant 2700 rows of potatoes in 3 days of 9 hours each, so how many women will be required to plant 12000 rows in 5 days of 9 hours if 4 women can do as much as 3 men in the same time? Tiania chu hetia ingani ang memory base mga hetia kan thuak hetia han chiar topa chan mai thei khani lo ni achan chu equation ni achong na sa ni chumi chetiang ang question tackle tur chon and tinge kan ti ang ti kha poimo kan zir ngai chu ni ta ni chu ta chuan hemi question tak tak kan chaw ma hian question hote pakhat en taila mi panga in nisom chungin na mo wak pani thok thei ta se mo chuan mi engza tin nge nisom ni chungin wak ni tho an tho ang ti taila mi panga in mi panga ai hian mi paruk kan ting on ol samjok mi paruk hre thiam nom jok dona mi parukin nisom chungin na azo thea na patni mo chuan mi som ni chuan ni engzat mi nisom nia chuan mi engza nge ngayang he mi zat ve che ni don ti ka she mei thei he hi tro achan chu a question hi all ema tro chu eng tinge kan chu chu thin ti lai te kha karon shil fia du chu nia ta hian men days work oma ta hian mi parukin nisom chungin na patni thok theya mi engza tin nge ka hriat lo kha x ka ti mi engza tin nge nisom ni chungin na patni tho kha tho theyang dikha kan en tur chu ni ta ni helai hian atira ratio and proportion kan zir to china ratio and proportion a chuan a is to b equal to entidan 4 is to 5 nita se tro chu om je chu a by b equal to 4 by 5 tin ang khani tro ta chuan khonge tlem jok 4 tlem jok ani chuan 4 tlem jok a tro tiang hian je tur ni om je chu 4 tlem jok ani chuan a hi b ana tlem jok ti na chu kalau hriat pol pala hetia ka zia chuan adik don lo ti na atam jok kha atlem jok bhai atam jok ania ta hian atam jok bhai atlem jok angin ka ziak dei he adik dan tur he adik lo tro chu tiang che chuan ta hian ka zon du kha ti hian ka ti don ni x by 6 entinge kan ngai to ang enang nisom chungin mi paruk hemi line pani en tur nisom chungin mi parukin na thok thei an thok zo thei mo ani chuan nisom chungin mi parukin na tho zo thei chuan nisom ni chung chuan mi paruk ai tam nge mi paruk ai tlem niang nisom chungin mi parukin na thok zo theya nisom ni chung chuan mi paruk ai tlemin an thok zo thei nge don tro thiam ang tro chu wang chuan khonge tlem jok he tlem jok x tlem jok tro chu wang chuan ta hian khonge tlem jok ten tlem jok ni chuan 10 by 20 ti na tai chuan an tho wangin 2 by 2 hada ve me la 1 ni don thoa ti chuan chu chuan nge entir x equal to he chu omlo anga in cancel ang tho ni wangin tro x equal to 10 into 6 by 20 tina nia x equal to ka cancel a pani voi thum ani chuan mi pathumin nisom ni chungin nan thok zo don tina ni chu kan the thiamang tro ti chuan a question pa nga ya khian lut taila ta khian nge kan nei men rows days hours kan nei atro mi som ni in
2700 rows of potatoes in 3 days, working 9 hours each. True. Chuan chu tin chuan how many women? Women exact nghe. Exact in nghe. 1 through 0 0 0 0 rows in 5 days, working 9 hours each. Chuan nghe kan hriat sa chu 4 women equal to 3 men ti na. Chan chu nghe 4 women can do as much as 3 men. Ani chuan ta hian hei hi mi patha ta hian mei che tha ani chuan nghe min zo how many women ati awangin he mi pa som ni hi mei che tha in ka letang eng tinge ka leang mi pa thakhat le mei che tha eng jang in tluk ka enang ta hian 4 by 3 women equal to 1 man ti na hei 3 ka lak thak chuan tro chuan chu ti ni chuan 20 men chuan eng jang nge niang 20 ta 20 om tu chuan 20 ka multiply ve ngai ti nan ta 20 men chuan 20 into 40 women atluk ti na tro ani chuan 20 men chuan eng jang atluk 80 by 3 women tro chu wang chuan hetilaya men 20 kan ti kha kan thak to ang men tha ni to lawin women tha in kan thak vek anga chan chu min zo ho women ani wangin 80 by 3 chuan x ka chon chhuat tur kha ni ta ni tro ti chuan a ma mi ang che khang kan en thei ta x by 80 by 3 equal to enang le potato raw sang ni za sari hi mei chia hetiza thian an thok mo chuan hetiza thi 80 by 3 khi kilkel ka han shet kher ngai lo chuan sing khat sang ni phun tur khan sing khat sang ni raw phun tur khan mi tam jok nge mi tlem jok am moang mi tam jok am mo don chiang sa a chan chu raw sang ni za sari phun tu tur ain raw sang khat sing khat sang ni phun tu tur chu an tam nge ngai tro chu wang chuan x hi atam jok tina atam jok by atlem jok ani awangin heta po atam jok by atlem jok kan tiang hei kan zo next a hei le hemi ro hi kan compare le adang song song tu theng hil tur ta hian ni thum chungin days ni thum chungin mei chia hetizat kan mamo chuan ninga chungin mei chia kamamo tamang nge kamamo tlem sotang ni thum chunga mei chia kamamo zat ain nge ninga chunga mei chia kamamo zat tamang nge tlemang ani chuan ninga chung chuan mi tamangai to lo tro chu wang chuan atlem don ani chuan hi atlem by atam tro chu mini chuan tain atlem by atam 3 by 5 hei kan zo next ha helai ro column le hi kan compare ta hian 9 ania equation hi kan ziak sual palem en lokang 9 5 days of 4 tur ni hi ta hian 4 hours each ta hian 4 tur ni hi chuan darkar ko chunga mei chia hetizat kamamo chuan darkar li chung chuan mei che tamjok kamamo don hei hi tamjok tina atamjok by atlem jok ani awangin ta po atamjok by atlem jok kan tiang 9 by 4 tro chu x equal to x ka kan zon tur ni hei kan multiply chawa 80 by 3 into 1 2 by 2700 into 3 by 5 into 9 by 4 tro chuan bial pahnih te cancel tro chuan pali in avoi ni voi som ni tro chuan pakua in avoi thum pathum le pathum cancel panga in avoi li
pathumin avoili bial x chu 160 ni chuan mei chia kan ma mo za tur chu 160 tinani. If 100 men take 15 days of 8 hours each to dig a trench of 40 yards long, 3 yards wide, 4 feet deep. Nita. Chuti ni chuan enge ta hian kan siam leang men tila tro, days tila, hours tila, hei hi area tila tro. 100 men in 15 days an thoka 8 hours each mo chuan a area an tho zaw zong chu hei hi ni tro. Ti chuan how many men will be required to dig a trench of 60 yards, 8 yards wide and 8 feet deep in 20 days of 12 hours each. Men ve ven i wangin he chu ngai men ve ven i wangin lai thak ngai khom ve lo ni chuan formulate don taila nisom panga a mi za mo chuan nisom nia chuan mi za ai tlem ni don tro a tho chung rei chu wangin hei atlem jok bai atam jok ani bain ta po hian atlem jok bai atam jok kan tiang. Darkar riat chungin mi za ani chuan darkar som pahnih chung chuan mi za ai tlem ni don tro chu vain atlem atam ani vain ta po atlem atam tro. Ta hian area lian jok khongai tro a area te jok thok turin mi za mo chuan a area tam jok thok tur chuan mi za ai tam mo don he tam jok tro ani chuan atam jok bai atlem jok ani ve thungang chuan x chu enge ni ta le za khi chawanga tro 15 8 60 8 8 by 20 12 40 3 4 chuan kan selang le ta hian bial pakhat le bial pakhat hi kan selila chuan somni voinga tro chuan pali in avoi ni tro chuan pali in avoi ni tho pathumin avoi ni tro pali in avoi ni pali in avoi thum pathumin avoi nga ni chuan pahni voi ni pali voi ni pariat voi ni som paruk tro som paruk voi nga somriat voi nga zali ani chuan mi engzat mo amamo tur mi zali mamo don tinani chu. Next question, the ratio of milk and water in a mixture of 78 liters of milk and water is 9:4. Omzia chu container nanga lo ngai taila tro chu container a chuan heti chen hi mixer omta chu mixer chu apum puin 78 liters ania chu ta chuan milk le water omani milk le water the ratio chu 9:4 ni chu ta chuan how much water is to be mixed with this mixture so that the new mixture in the new mixture the ratio of milk and water becomes 2:1. Ta hian tui label taila mo milk le water oma water a hian tui enge mo label taila enge mo zat x ni se ti chuan a ratio thar chu 2:1 ni turin tui chu engzang e ka labelang ti kha question in a min zo chu nei ta ni ti chuan ta hian the ratio of milk and water in a mixture of 78 liters of milk and water is 9:4. Ta hian kan hriat masak ber tur chu sum of ratio chu engzang e 9:4 9 plus 4 tro ti chuan adot lea milk engzat nge
water eng sang ngai om kan enang milk chu milk ama sa zawh hi tro 9 hi milk 9 by hei hi eng sang ngai 13 of 78 liters chu chu eng sang ngai som pathum avoi ruk pakavoi ruk ngali 54 liter chuan water om za chu 4 by 13 78 som pathum voi ruk paru voi li ni li 24 liter tro chuan how much water is to be mixed with this mixer he mixer a hian milk somnga liter somnga pali le water liter somni pali oma chuta chuan tui engzang a labelila 2:1 chhuak anga titani chuan tui kan label tur zat kha let x liter of water be added to the mixer titaila kha mixer a khan x liter of water label tur ni ta se chutini chuan 54 hi milk water 24 a hian x liter of water ka label chuan engzai chok tur 2:1 ti chuan x ka song chokang implies 54 by 24 plus x equal to 2/1 tro chu chuan nge entir 54 equal to ka cross multiply ang 48 plus 2x ni chuan 54 tanga ka pe chuan 6 mo hei ka lak thei chuan 2x ti na tro ni chuan x hi 3 ani chuan tui hi liter thum ka label chuan 2:1 ani don ti na zia chu ta hian 54 is to 24 plus 3 chuan zanga 27 ni chuan hi 27 in avoid ni 2:1 lo ni chia tro ani chuan tui kha liter thum ta hian tui liter thum label taila ratio tur chu milk le water ratio tur chu 2:1 ani chia don ti na ni